Tunlai hrileng vel avangin keini Mizoram a a bikin Aizawl Khawveichuan Community te biakin lam te kan kai hlei thei lo thin kha a ni. Tichuan tunah lockdown pangai partial lockdown kha tlemin an thlah zalh leh deuh ta a. Chuanin Rosh Hashanah te kan hmang ho thei lo va, chuan mahni in lamah kan ti mawp mawp hlawm a. Tichuanin I tunah Yom Yom Kippur Tzom Gedalia te pawh kha biakin lamah kan kal thei lo va, chuanin i Yom Kippur pawh hi tun kan hma bak aw chuanin tun kan hma bak Yom Kippur hi i Minian theih hram a tih kan tum a, mahse i Yom Rishon ral zan angah khanin Yom Kippur a luh vangin kan tan chuan a harsa a, chuan kan tih theih dan awm chhun chu tin chu bakah Slikhawt Minianin kan la sawi thei lo a, vawi khat mah i inkhuah inkharkhipna avangin. Chuanin tun tumah hianin tun Yom Rishon lo awm tur hi i Slikhawt Minianin sawi theih kan tum ve a. Chumi tur pawh chuanin er fe a ngai a, Yom Shishi-ah hianin riak khawmin Shabbat Beit Knesset-ah khanin a riahna leh ei relna te a awm a, tah khanin thalai emaw a hman hman remchang minian thei tur kha zuk riah luh rawih mai kha kan tum a, Yom Kippur hmain vawi khat tal nei ve ila kan tih avangin chuan Shabbat minian te lo awm thei bawk anga, tin Shabbat te pawh thenkhat tan minian tling ngei kha Shabbat bawh chhe lo ten kan lo awm thei anga, chuan Yom Kippur leh video lang Yom Kippur pawh chu Minianin kan tih theih hmel a, a nih loh chuanin tih ngaihna a awm si lo va, chu chu tuna kan inhmachhawp a nia keimahni Khawveichuan community in chuan Sukkot kut chungchang te pawh hi rilru ah chuanin a lian khawp mai a, mahsela thil tih harsa tak ni dawnin lang a keini Khawveichuan community tan chuanin. Engpawh ni sela, hrilengte zia awm turah ngai ila, tin chutih laiin tunlaia rilru i hah ve deuh na ti mai ila, i ka vei awm deuh pakhat chu Judaism community ah rawn lut thar in lo awm ta a, zirtirna engmah dawng lem lo te, sidur i Amida pray dan te pawh thiam lo ang chi te an lo awm ta a, khang ang chi te han in hrilh tur khanin I miin han inkal chilh te a lo harsa a, tin nakin lawkah kan Shavei Israel hmalakna in interview te pawh lo awm leh se maw, eng pawh hmachhawn dawn ila keimahni mitin nunah Judaim sakhua i serh leh sang kan tih a lo ngaih bakah chung hun ang te pawh lo thleng leh sa an tan chuanin khirh hle dawnin a hriat a, tin i chhung tinin hetiang ang Zoom meeting kaltlanga live shiur han ngaihthlak te kan lo thei lo bawk ta a. Chuan mi tin te sakhawnna thilah kan lo chau viau te nih pawhin nakinah hun thawl a awm ve leh theih pa tawpin ti leh thau pawlhin ti mai ila kan lak a ngai dawn a. Chuan tuna i shiur zanina shiur lo ngaithla tu te pawh a ni emaw nakina i la ngaithla leh tur la ngaithla nawn leh tur tan te pawh i eng emaw Hetiang ang inkharkhipna te, hrileng te a zia awm hunah chuanin biakin panna lam a ni maw, shiur class han neihna hun te pawh theih patawp tak miau kan tan a ngai dawn a, chu chu kan han inchah nghal ni sela. Chuanin i shiur tur khanin hmai min lo hrilh lawk lova nge ni keiman ka lo theihnghilh zan dang kan inbiakna ah i kan sawi duh chu Keimahni i Bnei Menashe a bikin Mizo te tan hianin i thil bawhchhiat palh awl deuh mai ka sawi heta keimahni community ka sawi ve tawh thin kan sawi he tun hun sawi duah chu i hmanah seminar a kan zir i Rav Chanoka mini aw min zirtir kha ka la hriat reng chu i thil pathum I Yehudim te chuanin kan bawhchhiat miah lo tur a awm a. Hemi Gilui Arayot kan tih uirena sual tak te, tualthahna kan tih ang chi te leh milem biakna Avodah Zarah kan tih chung pathum zingah chuanin i chung pathum zinga pahnihna pahnih kha pahnih te chu i lo sawi hmasa ta ila. Pakhatna chuanin I tualthahna chu a tuartu an awm a, i min tawngtu chhe loah tual a lo thah palh chuanin a tual a va thah kha chuan a tuar a, a thi a. Chuan a chhungten an tuar bawk a, tin a tual thattu pawh khan chawp leh chilin a tuar nghal thei bawk a he khawvel danah. Tichuanin engtin nge tawrh thei kan tih chuanin kan hre tlangpui ang a, he khawvel danah thiam lo a chang nghal phawt a, hrem a tawk ang a, tin mualphona dam chhung zah ngawih ngawihna ang thil sual kha a lo tih avangin thil mualpho theihna he khawvel danah pawh hremna lian tak tam lungin tan theihna te a lo ni leh a. Tin, a a dawt leh ah chuanin umm ui rehna sual kan tih ang chi a kha. Min tawng thu chhe lo ah nu lo ui palh chuanin ih a thil tih a kha a sual em em a, a mualpho thlak bawk a, ama chhung leh kuah tan pawh khanin a zah thlakin a mualpho na vawr tawp a lo nia. Tin, chutiang bawkin a va ui reh te chhung kuah tan pawh khanin zahna leh mualpho na vawr ih mualpho na tawp khawk Tih a lo ni leh bawk a. Tin, Lalpa Pathian leh mihring inkarah pawh thil sual lian tak a lo ni leh a. Chung thil sual pathumte zinga pahnihna tualthahna leh uirehna chu chutiang anga he khawvel danah pawh hremna leh i thenrual keimahni sakhawpui a ni maw sakhawpui lote zingah pawh thil zahthlak leh mina an mi tumaina an tih duh loh thil sual lian tak mualpho thlak tak a nih vangin min I kan bawhchhe lem lo tlangpui a nih chu, Hashem zara. Mahsela chutiang ang ni ve lo pathum zinga pakhat la bang ta milem biakna ah tak mai hianin i tluk palh awl deuh niin ka hria a. Engvange kan tih chuanin min milem kan lo a ngial anganin kan bia maw be lo pawh ni sela he Judaism sakhua dan leh kalhmang i ang zawng ni lomin a kal chuanin Avodah Zarah rawngbawlna dang Lalpa Pathian thianghlim leh ropui lutuk ṭih bai awma a rawngbawlna aṭanga an pen tawh chuan mi tumah mihring a mihringpuite pawi a sawi lem lo va. Tu emaw pakhat chu entir nan mai mai Salvation biakin ah lo va inkhawm ta se, a mihringpuite pawi a sawi lo nih chu. Tin, i Juda te, Israel fate va mualphona thil pawh a awm lo kan ti dawn nge ni? Kan sawi sual mai thei a. A ni kha chu an lo lawm zawk ang a. Tin, tu pawimah a va sawi lo a, he khawvel danah a va mualpho lo bawk a. Tin, a Juda sakhawpuite hnen atangin i ro va rel sakna, rorelna lian tak va keuh thluk sakna tur engmah a awm chuang lo a. A chhan chu Pathian leh mihring inkar a nih miau avangin. Tin, amah ah pawh khan a chhung leh kua te ah chuti em em a mualphona leh zah ngawih ngawihna a awm chuang lo a nih chu. Chuvang chuan chutiang ang taka kan bawhchhiat palh avanga chawp leh chila mualphona leh tu emaw tuartu va awm nghal ta lo a chu bawhchhiat palh a awl em em a. Mahse, a hma mite ang bawk khanin kan tura mithiamtena an sawi thin a hremna chu i a rapthlak em em a. Kan lo i zirtirna kan lo dawn ve thin angin han sawi zel ta ila. Keini chuan lehkhabu chumi khami ziak han tih ang tur chi hi kan nei ve lo va, hei pu ten hriur tur an tih angin I kan han sawi ve mawl tawp a ni mai a, kha kha ngaithla te pawh nina min lo hriatthiam kha kan ngen a. Chuanin chutiang ang i thil sual tih a mualphona leh tawrhna awm bawk pakhat leh a hnuhnung bera kan sawi tak thil sual tih a he khawvel dana mualphona pawh awm em em lo, khawvel mite pawna tawrhna an rawn thlen tir em em lo. Thil a nih avangin kha thil i milem biakna kawng zawh a kha kan lo zak ta lo a, kan lo mausam ta a, kan lo pawisa lo ta a. I he khawvel kan a bik takin keimahni Israel ram pawn awm te tan phei chuanin i Rual pawlna chi khat ang lek lek a ni zawk a nih chu. A chhan chu kan vela cheng mi zawng zawng te i keimahni sakhawpui, Judaism sakhawpui ni lo te an lo nih zawk avangin an ni hmuah kha chuan rual pawlna leh nuam tak a mina min hmuh maksakna atanga zalenna ang mai ta a nih chu. Chuvang chuan kha thilah tak khanin Sawi tawh angin mualpho na awm lo, tawrhna awm bawk si lo a kha bawhchhiat palh a lo awl ta em em mai a. I chuvang chuanin a hremna nachin khan kan sawi ka sawi tluan hman ta lo va, a hremna a kha karet kan tih thlarau i tih boral kan tih ang chi kha lo ni ta a. Chutiang khawpa hremna lian a nih vang chuanin tualthahna i tum reng vanga tualthah Kan tura mithiamte an lo sawi thin, a hremna chu i thlarau tih boral a lo nia, mualpho i mui rena sual pawh lo ni ta ang sela, thlarau tih boral lo ni leh ta a. Chutiang bawkin milem biakna ngel ngan tak a kan lo dai luh palh phei chuanin i a hremna kha i. Sawi tawh angin thlarau tih boral ka ret kha lo ni ta. Chutiang khawpa thil sual lian lo nih vang chuan keini a bik takin haw duhawm tan te chuanin thil bawhchhiat awl leh keimahni thlarau dinhmun tih chingpen palh theihna kha ni theiin a lang a. Chuvang chuanin kha thil kha kan sawi ve phawng mai chu nia, sawi sual te awm chuan a hre zawk ten emaw nakinah min la rawn sawi min la rawn sawi man sak turah ngai ila. Tin, Israel angah pawh ni sela hei kan la thleng lova, Hashem zarah kan la thleng ve tur emah chuanin ngai ila, kan thlen hunah te pawh ni sela, Israel kan thlen hunah pawh lo ni sela, a awmsa te tan pawh lo ni sela, chutiang ang kawnga lo tluk palh theihna ang chu eng kawng kawng emaw a awm anga kan la thlen ve miau loh avangin Israel ram chungchanga awm dan phung leh sakhuana thil chu kan sawi ve sawi ve phakah dah lo ta lo lawi ila. Tin, sawi tawh angin a hremna lian teh mah sela he khawvel thilah mihring tena rorelna emaw intawrh tirna a awm nghal loh miau avang chuanin thil sual lian tak ni mah sela bawhchhiat palh kha a lo awl em em a. Chuanin helaiah hianin kan sawi duh deuh leh kei pawn a sawi ka inthlahrun deuh mai pakhata chu Zulaim sakhuaah kherkhiap lutuk chu thil rem lo te pawh a niang a, mahsela tihianin ka sawi ve thin a. Heng laia kan lo awm leh kan lo seilenna ah leh kan lo keimahni Judapui te ngei te pawh Zaim sakhaw vawnpui ngei te pawh kan lo chen ho a, kan lo inkawm tlang nen a kan lo intlawh pawhna ah te pawh hianin he Judaim sakhua hi engvangin nge kan zawm tih ah hianin inzawh nawn awn awn ngaiin ka hria. A chhan chu Kristian sakhua kan sawiselin kan sawichhia a ni lova, Sakhaw dik ber ni loin leh Lalpa Pathian rawngbawlna kawng ni lo kan hriat avang leh Lalpa Pathian rawngbâwl kan duh avangin mahni phak ang tawkin he sakhuaah hian lutin kan lo awm ve ren rawn chu a ni hlawm a. Mahse chutah chuanin thil dang zawng zawng kan lo pianpui sakhua kha kalsanin he sakhua kan lut ni chung leh kha kan lo vawn tawh thin Kan biak sakhua kha kalsanin he sakhua hian kan lut a ni tih hre reng chungin kha mi kan kalsan tawh kawngah khanin lung va len tlat te thil awm thei a ni a, kan nu leh pa kan pi leh pu te rual chu a lo ni pawh a ni thei a, mahse keini thalai tunah kum sawmna hnuai chin kum sawm li hnuai chin kum 30 hnuai chin tan chuanin in adjust thil har niin a lang lo a, kawng tam takah chuanin i mihring dinhmun leh tawn chin, kan ṭhenrual kawm leh kan zirna run kaina chin te pawh inang lo a, chung avang te pawh chuanin i ṭhenkhat tana awlsam em em kha ṭhenkhat tanin a lo awlsam lem lo thei a, i kan lo sawi ve zeuh zeuh tawh ṭhin. Zu hi sual viau ni ta sela, zu in reng tan a bula zu bur inchhawp a induh miah loh kha i zu in reng thin tan chuan thlemna lian tak a ni ang a, lawm an pe dawn ila, cheng zanga kan lo pe ta ang ila. Zu in ngai miah loh kha i a bulah va chhawpin in ta lo se. Cheng zanga pek kha awm lo a nih chu. A tan chuan thlemna tling lo a lawmman dawn a kha. Chutiang ang deuh chuanin kan awmna hmun leh i keimahni awm dan phung leh kan chet velna a zir zengin leh kan miss keimahni mitin te i nunzia atangin thlemna insan dan te mi pakhat tana thlemna kha ka tana thlemna a ni lo thei a. Engpawh chu ni sela i Mitin zawnah Lalpa Pathianin tehna tiang a dah theuhin a rinawm a, chulai karah keimahni mihring puite bulah tehna tiang lo tun ve rawih zela kha thil fel lo a ni na chungin thahnem ngaih thuah he sakhuain kan lo lut tawh a nih chuanin theihpa tawp chhuahin hma lam panin kan hriat ang chin chin kan zawm a ngai a. I haw duhah kan la awm bawk a, i kan keimahni haw duh pual liauin pual liau liauin han sawi chhunzawm ta zel ila. I kan zir leh kan hriat ang ang kan zawm nghal loh chuanin Giur la ni loin Israel la thleng em lo mah ila theih pa tawp a. Kan zawm chhoh zel ngawt loh chuanin i hmasawn a har a, tin mihring nuna bet tlat tawh leh kan lo than len chhoh pui tawh i Bansan a har zia chu kan nu leh pa, kan pi leh pu te he sakhua min min kai lut tu ngei te nun zia atang pawhin demna ni lovin kan hmu thei ang a. Chuvang chuan keini thalai leh rilru hmang zau thiam, hun tawna zira in control thiam, min zuan in chuan in ve mai thiam, zial an zuk chuan zu ngai lo pawn zu ve mai thei tiang ang rual kan la nih lai leh I hmasawn tura ke pen awlsam rual, a tha lo lam pawh ke pen awlsam, a tha lam pawh ke pen awlsam rual kan nih lai hianin theih ang tawkin i hma lam pen chungin kan hriat ang ang kan zawm zel a ngai a. Chuti nih loh chuanin i exam na hunah ti mai a keini tan chuanin Israel ram kalna tan chuan interview kha i a first step a lo ni tang a. Chung ang hunah chuan mi tam tak te an lo zamin an khur chhe mai thin a, lehkha thiam tak tak, mi hawiher zau tak tak Mi zingah pawh i mina an leader en, leadership nei tha tak tak te pawh ni sela, rabbi lian tak tak te hmaah chuanin an khur che leh mai thin a nih chu. Enge chhan kan tih chuanin Lalpa Pathian ṭihna chauh lo hi chu finna leh thinlunga enge rilru hahdamna ang chi kha a awm thei lo emawni teh chek chu. Chuvang chuanin kan zawm lo a, kan bai hat a, kan zir ringawt a, shiur kan ngaihthlak a, kan ngaih a va tha em, a tha lutuk chuti kha ti kan tia, a lawmawm lutuk a ni. A shiur tute tan pawh khanin a nuam ang. Mahse kha mai kha ni lovin keimahni nunah khan kan seng luh a, thil tha kan hriat rual a, kan hriat lai taka zawm duhna thinlung kan pu emaw, kha thusawi, kha thil, kha dan leh kalphung i kan ngaihthlak kan lo hriat zawm thei tur dinhmuna kan din hun taka a vawi khatna atana kan zawm chhoh nghal mai zel loh chuanin hmasawn a har dawn a ni. Chuvang chuanin i kan hriat ang ang te sawi tawh angin kan zawm nghal zel loh chuanin theihnghilh a awl a. Tum khat chu i Tumah an hming sawi ta lo lo keimahni lo tawn hriat ve chin a, hei puits kha ka ngei hi interview ah tawng lettu a awm lai a nia, i room ah khanin kan thu a, interview khan zam thin em avangin i puits kha ka hianin a interview hi tlema experience an neih theih deuh nan leh an zam lutuk lohna atan hianin eng eng emaw lo zawt lawk chhin mai mai teh an tia, kan han zawt a kan hriat ang ang te kha an hriat ang ang te an zawi kei kei a bulah chuanin an nau leh an tu leh fate rual te kan lo ni bawk nen leh an thian kawm rual te kan lo ni bawk a tin inel tak tak te kan lo nih bawk avangin zam lo takin i an hriat ang ang te an sawi a chutiang khatiang chu a ni e an tia tum khat chu a hre char a sawi a chuanin i a sawi dawn a a sawi thei lo a Mizo tawngin a awmzia kalphung ka hrilh a a hnuah a a dik thei lo Mizo tawngin brakha sawi a rem bawk si lova a ti a, chuan a hre bir khat a hre leh char kha an zir ngar ngar a chawp leh thil khan a thiam a, chuanin i kan zawh kan zawh pawh khanin a hnua a rawn luh leh pawh khanin a lehkhabu a note bu a zuk lak a rawn luh leh pawh khanin a sawi leh thei tho a, a thiam nal han tawh ta ni chu. Chuanin ka zun a chhuak lawk mai khawi lamah nge i Sherutim hi Sherutim hi awm a tia a va kal a, chuanin inhnaih te ni vang khanin kan melh thli thlai mai mai khanin a hri leh char kha sawi leh chuang miah lo ni chu kut pawh rawn sil leh chuang lo ni chu chu awmzia chu khatiang khanin a dan leh dun engkim kha i a hre vek tawh a i a nal vek ham tawh ni chu chuan i interview va lut a a rawn hre chhuak leh chuang lo ni chu awmzia chu kha a va inthiar lai khanin sawina chang hria seng chuanin interview na khan a va sawi thei ngem aw tih kha ka rilru a rawn awm ta chuvang chung khatiang deuh khanin i A hun leh hmun chat zela kan tih hianin kan thil thiam te a nghet a. Chuvang chuanin tuna shiur la nakin zela lo la ngaithla tur te tan pawh kan thil hriat chin chin a hi zawm zela kan zawm theih loh chinah mahni inthiam chawpna kawng zawh lian viau mai lovin Lalpa Pathian hnenah ngaihdam dil chungin Ka ti leh tawh rual lo tih rilru pu chunga inpet fan fanin i kan zawm theih lo kha hman inthiam chawp mai lovin i tha taka a lehpeka ti thei turin inpuahchah sauh sauh zel turin i rilru ka siam mai a ni. Tin, a dawt lehah chuanin i mihring kan nih chhungin a famkim theih lova, i misual chu kan awm lovanga mahsela kan fel tawk zo lo a ni. Chumi ni vang chuanin sual em em a inngaihna tur a awm lo a, tun hunah hian ka fel tawk rih lo a, mahse la theih pa tawk ka chhuah ang a, tih rilru kan put te pawh a ngai ang a. Tin, mihringin kan dam chhung zawngin I a bik takin keini sawi tawh angin heng lai awm tan chuanin Israel ram kan thlen hma hian theih sakhuana theih pat tawp kan chhuah ve hun lai a bikin thalai te infuihna ni sela. Neih ve hun lai sawi ve tur hrim hrim hi kan neih thain ka hria. Kan sakhaw mi lem lo pawh ni sela. Engtik hun lai khan nge theih pat tawp ka lo chhuah ve thin? I tu leh fa kan lo deng a, nupui fanau te kan lo deng a, chung hunah chuanin Israel kan thlen hma chuan Hashem zarah kan la thleng vek turah ngai ila. Israel kan thlen hunah nupui fanau te bulah, tu leh fa te bulah kan zilh hauna leh kan fuihna kawngah keini ram pawna kan awm lai chuan chutiang khatiang chuan theih pat tawp kan lo chhuah ve thin a, tih tur tal te kha nei turin eng emaw hun lai te tal chuan theih pat tawp chhuah tum tlang ila a reng chuanin a lo harsa pawh a ni thei a, a bikin thalai te tan i chuvang chuanin nakin a la sawi ve reng reng a, khawnge nitin he mithla hun chung chu tefilin kan zem teh ang. Tho tlai mah ila Beit Knesset hla mah se theih pa tawp kan chhuah teh ang. Chulaiah pawh chuanin i thalai bik tan chuanin khalai kha lo zo ta ang sela. Nu leh pa a tute tan pawh i theih tawp chhuah kan inti thin a, theih tawp chhuah hi kan inti hma thin em em in ka hria a, chu chu i ngam deuha kan sawi chhan chu keimah atangin a nia. Min theih tawp chhuah maw ka ni intih laiin kan peih tawk lek hi kan lo ti thin a. Tin, mahni inthiam chawpna hi a lian duh em em a, mahni thusawi ve reng kan lo zawm fuh tawk chiah loh laia kan then rual tena a dik zawk leh tha zawk thahnem ngai taka mi rawn hrilh pawh hian rilru hi a lo ter deuh at a. Tiang khan mahni inthiam chawpna kha a ngai a, kan han insawi fihlim a, engtin tin emaw chhuan lam kan han zawng zel a, i tawng ve lo a ni te kan han ti leh a, nu leh pa te pawh min han ti leh rawih thin a. Mahse la, mihring ina eng dinhmunah pawh ding ila kan peih tawk chin chauh ah hi kan lo ti duh tlangpui a, kan tlin tawk leh kan phak tawk a hi chu kan peih tawk chungah khan a awm a ni tih i kan lo hre zo lo thin a, kan peih tawk a kha i kan phak tawk emaw kan theih tawk emaw kan lo ti thin a, i chulai chu mahni in bihchianna atan pawh tha hlein ka hria a, chuanin i kei pawna shiur ka lo ngaihthlak ve fo tawh thin a, thil pakhat pawimawh deuh a chu i tun Yom Kippur lo thleng mai tur emaw Chungchang chauh ni loin engtik hunah pawh kan chungchang Lalpa Pathianina a tha zawnga a relna tur atan hianin engtin nge kan nun anga, eng ngaihtuahna nge kan put anga, engtiangin nge thutlukna te kan siam thin ang? Mi kan dinhmun a inang lo angin, kan hmelhmai te inang lo angin, kan fel tawkna leh fel tawk lohna te a inang lo thei a. Mahse, chuti chung chuanin i miin Lalpa Pathian malsawmna kan pek, Lalpa Pathian malsawmna min pek avangin mit kan nei a, a chhia emaw a tha hmu turin, beng kan nei a, rimawi emaw mawi lo emaw, thil tha emaw tha lo emaw, Pathian thu emaw Pathian thu lo emaw ngaithla thei turin Lalpa Pathianin beng ri hriatna min pe a. Chuti nih si chuanin thil fel lo leh dik lo chu tumahin kan hmuh thelin a rinawm lo a. I. Ka hmaah bang var a awm a, a varah khanin i kha bang var ngeiah khanin lo dum kalh se te reuh tein tapchhak tiatah kut tum tiat kha lo var kalh ta se, a dum zing khan a var zingah lo dum ta se, hmuh ṭhelh thu awm lo nih chu. Enge a chhan? Mit ka nei alawm, ka mit a var miau alawm, Hashem malsawmna zarah. Chuti nih si chuan kha va a duma kha A var aia a dum kha va hmuh len a awl ta a nih chu. A chan chu ka hmu miau alawm. Hmuh ṭhelh thu a awm lo. Mi Pathian thu leh dan leh dun kawng zawh mia ka lo awm chuan amaw awm lo pawh ni ila, mi fel lo vek pawn fel lo te dinhmun fel loh zia chu a hriat theih vek tho a. Chuvang chuanin khatiang ang ka va hmuh hun khanin engtiang angin nge ka rilru ngaihtuahna kha ka put tir ang. Kha kha ka thil va hmuh avang khan eng rilru nge ka put a, I engtiang angin nge treatment ka pek ang? Kan Torah mithiam, kan Torah ngei pawhin a inziak a, i thenawm chu i zilh hau ngei tur a ni tih te. Tin, i mahse chuti chung si chuanin Rabbi Akiva chuanin a hun la, amah leh a hun lai zirtirte zawng zawngah pawh kan Torah mithiamte sawi kan lo hriat ve tawh danin kha thupek I hlen thei awm kha an awm mang lo ve a ti an ti a. Chuti nih chuan keinin engtin nge mi siam that kan tumna kawngah emaw i thahnem ngai taka mi zilh hauh kan duh emaw chutiang ang kawngah pawh chuanin mi i fel lo taka an lo awm palh Pathian kawng zawhna kawng i an lo zawh lo palh ang chi ah khanin kan hmun engtin nge kan tih ang. Pakhatah chuanin thil sazu thi tawih hi kawng sirah hmu ta ila, a lung leh tho khan lo bawm nuai nuai a, a rim kan hria a. Mahse, han thai let chiah ila a lo ṭeng zual sauh thei ta a ni chu. Chutiang ang deuh chiah chuanin min thahnem ngai taka ih kha thil lo kawng dik lo lo zawh pawh kha thahnem ngai tak leh thinlung thianghlim takin kawng dik zawh turin va hrilh hriain thahnem ngaih va chhuah teh mah ila. Kha sazu thi ui kawnga awm thai leh a lo teng zual sauh ang khanin tehchaia tih rilru kha a lo pu thei a nih chu. Mahse kha thahnem ngai taka ka va tih lo hrethiam lo mai anga aw. Tih rilru pu chunga a lo chapo letna emaw tehchai min lo tih letna tur zawng zawng te pawh dawn chung khanin engtiang ang pawhin a rawn tih letna kha dawng zo tur khan kan rilru kan lo insiam a ngai anga. Tin, khatiang ngamin kawng dik lo an lo zawh ka hmuh khan eng hmuhin nge ka hmuh? Engtin nge treatment ka pek ang? A zawng zawng chuanin ka sawi thiam loin ka hre bik chuang lo va. Keimahna ka lo hriat ve tawh thin dan angah chuanin i tun hunah a hma zawngin tiang hian a awm ngai chuang lo va, tun hunah hianin a kal a bawh i a bawh chhe palh mai a ni a, hetiang ang kawng hian lo awm palh mai a ni a, hemi saw thil a tih zawhah saw chuan sawtiang a awm zawhah saw chuan emaw naktukah emaw i kar lehah chuan tiang sawn a awm ka ring tawh lo tih rilru kha ka put a ngai ta a nih chu. Sual em em leh tha lo em em, fel lo em em, engtik lai pawh a a regular a khatiang ang ti reng ang khanin ngaihtuahna lo pu zui ta ila chu a dik dawn lo. Engtin nge kan tura mithiam ten an sawi? Mi chunga rorelna i rorelna kan neih, mi chunga thutlukna rilru kan lo siam ang zia zelin kan chungah Lalpa Pathianin rorelna a nei thin e tih a ni a. Chuti nih chuanin tu emaw i felhlel lai ka hmuh khanin engtiang angin nge ka rilru kha ka va pek a, sual ta viauin nge ka va hmuh a, kha a thil a fel lo avanga hremna dawng zel, dawng chat chat zel tlakah nge ka hmuh tih kha kan ngaihtuah ang a. Chutiang anga kal i Rorelna thutlukna siam theitu dinhmuna ding ni awm ang fahrana ka rilru ngaihtuahna te ka lo pek tel nghal mai chuanin ka thil tihsual palh ve nia khatiang ang khan Lalpa Pathianin ngaihna thiamna tel loin ro min rel sak ve palh mai ang tih kha a hlauhthawnawm em em a. Chuvang chuan i mihring kan dang chhung leh Hring kan chan chhungin Lalpa Pathian rawngbâwl tura piang leh Lalpa Pathian e min siam chhanah ama rawngbâwl leh e ama rawng chauh bâwl tura siam ni mah ila, chu Lalpa Pathian rawngbâwlna tur atana he khawvel thil tisa thila kan mamawh hrang hrang kan ham khawmna leh kan nitin i khawsak relna ah te Pathian thu tak hlirin min kan lo khawsa zo vek lo a, chung ang Lalpa Pathian rawngbâwlna tur atana kan inpuahchahna kawngah chuanin Chung chuang zawka Lalpa Pathian rawn kan bawlna tur atana Lalpa Pathianin kan tana thlemna a lo dah te kan hmu thiam lo avangin thlemna a lo pen lo pai hlak hlak chang te kan lo nei thin a. Chung ang huna min a lo pe tek palh zauh laia lo va chhut zui chiam a, ngaihdan lo va siam chiam a, lo va sawisel chiam emaw kha chu a fel lo a ni. Chak takin min mi mi pakhat hi ka hmaah tlan se, hnung lam atanga a tlan chak lai ka nem chuanin A tlan chak phang em? A teuh lo mai. Engtin nge awm ang? A tlu bawk khup thlawrh mai thei nih chu. Chutiang chiah chuan mi Lalpa Pathian rawngbâwl turin eng angin nge ke a lo pen a, eng angin nge, engtiang ang chiahin nge tha leh tui a lo seng tawh, engtiang angin nge thlemna a lo tawrh a, engtiang nge mitzvah a lo hlen ve tawh. Ngaihtuah pui hawt loh a, a felhlelna lai ringawt a, i a felhlelna lai ringawt zuk hmu lian ta em em a, a felna lai zawng zawng ngaihtuah leh si lova, eng emaw ngaihdan lo zuk neih nghal ngawt a kha a that loh zia ta tang chuanin kan hre thei ang a. Helaiah hianin 28 a 28 a Survey Israel hmalakna a seminar a an lo zir tawh thin. Aizawl a kan la awm ve hma a zirlai tah hianin ka inchhawp a, chu chu keimahni heng laia nakin zelah pawh I ram thianghlim la la thleng lo ten kan la tangkai pui atan kan sawi lang ve leh hrim hrim ang a, lo hre nal tawh viau te leh i a ho mai mai tih te pawh kan awm mai thei a, mahsela i hmana sure ka lo ngaihthlak ve tawh atangin thiam han inchan nghal ila, han insawi thiam nghal ila, Torah zirna tak tak hi chu kan la hriat ngai loh zir tharna aiin kan hriat tawh sa ngei han zir nawn leh a hi Torah zirna tling zawk a ni e an ti thin a, chumi changchawi chuanin i Judaim sakhua dan leh dun. kan lo zir ve tawh thin. Tlem zawng han chhunzawm leh lawk ila, mitzvah a zawnga mitzvah hlen harsa ber chu nu leh pa chawimawi, nu leh pa zahna lantira tih a nia. Chumi letling thawka mitzvah zawng zawnga zawm awlsam ber chu i khami sava no lak a pui thlawh kian tira sava no lak kha a ni a ti a nia. Han ngaihtuah mai pawn a harsa a, tute tan pawh nu leh pa ina min beisei ang emaw, nu leh pa ten fate kan nih angin an lo beisei sang viau lo pawh ni sela, Torah ina nu leh pa chawimawi tura min tihna ki kan tura mithiam tena an sawi ang chi te hi han zawm a han theih pah tawp chhuah tur chuanin a har em em a. Nu leh pa han chawimawi a, an tana fachhuan awm tak ni reng tur leh an damlo bawrhsawm lai chauh ni lo, engtik hunah pawha nu leh pa tana chhuanawm hliah hliah ni tur chuanin ih mahni finna pawh sen viau a ngai a, tha leh tui pawh sen viau a ngai ang a. Mahsela mitzvah hlen ih mitzvah pakhat leh zawk ih sava no lak a kha han ngaihtuah leh ta ila ih Kan Torah mithiam ten i an sawi kan lo hriat danah chuanin i a sava bu va chawi kana han dah leh mai pawh khanin a mitzvah kha a hlen tawh a ni an lo ti leh zel a. Chuti nih chuanin kha mitzvah ni ve mitzvah ni ve ve nu a lawmman eh a lawmman ka ti Aw, a lawman enge kan tih chuanin damreina kha a lo ni leh ta a. Nu leh pa chawimawi zawm theih miah lo ni si lo, dam chhunga hlen ngai, mihring kan dam chhung zawnga nu leh pa chawi chaw chawimawi chawimawi tura hun hman ngai, mahse a lawman chu damreina. Damreina tho Lalpa Pathianin a damreina ina mal malsawmna min mal min sawm a tiam, malsawmna damrei malsawmna min vur a tiam pakhat. China kan sawi zawh chiah sava no lak a kha vawi khat va hlen tawh chuan hlen nawn leh ngai tawh chuang lovin a hriat a. Mahse chutah chuan i han sawisel leh i pawh thil awm thei a nia. Mahse Lalpa Pathian in thu min pek leh dan leh dun min pek hi engtiang chiah nge a nih phung kan hriat vek lo avangin Lalpa Pathian thupek a nihna ang zawnah kan zawm mai a kha a tha ang a. I helaiah hianin kan Torah mithiamten an sawi chu mitzvah a lian emaw, a te emaw, chu tawngkam pawh chu sawi a tim awm ang a. Mitzvah lian leh te ni anga kan hriat te pawh ang khat rengin i mitzvah lian tak kan hlen ang chiahin mitzvah lian tak ang ni anga kan ngaih kan hlen ang chiahin mitzvah lian tak ni lem lo anga kan ngaih te pawh kha I a hlen danah kha ngun thluk takin kan tih a lo ngai dawn ta a. Tin, chumiah chuanin i helaia ka i sawi duh leh chu Chedek Chedek Tirdof tih a awm a. I thil tha kan ti duh a, Lalpa Pathian rawngbawlna atan mitzvah kan hlen duh a nih chuanin a fel famkim tur a ni a. Engvangin nge Chedek Chedek a tih? Mitzvah pakhat ka hlen dawn a, kan hriat nakin zelah Zaizim la rawn lut thar te pawn an lo la ngaihthlak takin i tefillin ka zem duh ta a, kha tefillin kha ka lo nei ve si lo va, Mahsela, kha tefillin zem mitzvah hlen tur khanin i a neitu hriat lova a ruka lo lak emaw, lo zem a kha a dik lo nih chu. Chuti nih chuanin china ka sawi awmzia kha chu mitzvah kan hlen dawn nih chuan a kawng pawh a dik tur a ni. Mipui rawng kan pawl dawn a nih pawn a kawng kha a dik tur a ni. Za zain a lo dik thei lo pawh ni sela, mihring kan theih pat tawpin mitzvah hlen kan tum ang a. Mahse kha kan mitzvah hlen tuma kha kan tha leh tui, kan thiamna leh finna leh kan theihna in a tlin loh chuanin dik lo taka mitzvah va hlen ai chuanin kan neih rosum pawhin a lo tlin lo a nih chuanin Tih loh mai zawk kha a tha ang. A chhan chu engvang nge? Ruk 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 ru chunga mitzvah hlen kha Lalpa Pathian a pawm a rinawm chuang lo nih chu. Chuvang chuan kan mitzvah tihna kawngah en emaw kawng engkimah i dik leh fel takin tih kan tum ang a. Mahsela chutiang ang mitzvah kan hlen tur kan tihna kawngah chuanin a lo fel tawk zo lo a, ka tha leh tui leh ka sum leh pai neih ina a tlin dawn lo avanga eng emaw hlemhletna chhuah emaw puan hnuai thil zak kep nei chunga kha mitzvah hlena kha. Kan dam chhungin a nuam tawh dawn chuang lo a nih chu. Mahse chu chu mai piah lamah kha ka mitzvah hlena kha awmzia mitzvah hlen a ni dawn lo tihna a nih chu. Tin, chu mai bakah hremna ka la tawng hlauh thei leh nghal a, kha thil tha lo leh dik lo leh fel hlel ka ti avang khan. Chuvang chuanin Lalpa Pathianina min en reng a, min hmu reng a. Nichin khan Pu Avshalom khanin a shiur kha tlem ka lo ngaithla hman a. I mi hmaah a ni emaw, mipui hriatah a ni emaw, nupui fanaute hriatah a ni emaw, nu leh pate hriatah chuanin theihpatawp chhuah angin kan lo inlan a entir nan. Mahse, mahnia kan awm Kan fianrialna hmunah khanin khatiang khan kan awm angem? Chungte thleng pawh chu ngaihtuah chungin dik tak leh fel takin Lalpa Pathian rawngbâwl tum hi a ṭha a, kan thei lo a nih chuan Lalpa Pathian hnenah thinlung chhungril taka ngaihdam dilna pu chunga Lalpa Pathian hnena ngaihdam dil kha mihringte tena kan tih mak mawh le Lalpa Pathian hnena ngaihdam dil a hnena kirna kawng zawh a chuva siama chu mitzvah pawh a lo ni leh zel bawk a ni tih kha kan sawi ve duah duah a. Mitzvah hlenna kawngah hianin he khawvela kohhran hrang hrang, sakhaw hrang hrang bia te chuan Lalpa thupek, Lalpa Pathian thupek hlenna kawng leh a rawngbawlna kawng hi an bei awlsam thin viau mai a. Mahse, Zoem sakhua hi chuanin dan dang tak mai a lo ni a. Lalpa Pathianin a tih tur min pek a hi engtiangin nge tha takin kan hlen thei ang? Tha taka hlen thei tur chuanin ngaihtuahna i maksava kan tih kan thluak hmangin ngaihtuahna i kan sen viau a ngai a. Tin, chu bakah kan tawngkam a lo pawimawh leh a i Chutiang bawkin a tia tih tak takna a lo ngai leh bawk a. Chung thil pathum hmanga Lalpa Pathian rawng mitzvah hlenna tura theihpatawp kan chhuah chuanin i ngunthluk takin kan ngaihtuah a, chuanin kha ka mitzvah hlen kha ka hlen ngei theih nan Lalpa Pathian hnenah dilna leh ngenna te pawh thlenin tawngtaina i chumi zawh hnuah chuan a tia tih tak takna kha kan lo thleng ta thin a. Chuanin i mitzvah kan hlen hianin i mitzvah hlena hemi run dah run dalah kan tih i lehkhat khila a awm a, i lehkhat khila a tha thei ang bera Lalpa Pathian thu i thupek hlenna kawng a awm a. Chuan i a bediavat a awm a ni. A laihawla chu sawi ta hrih lo phawt ila. I run dalah kan tihah hianin a mitzvah hlen ve hrim hrim ti lo aia tih ve liam tawk a awm a. Chutiang ang mai maia mitzvah hlen chu thil awl deuh mai a ni a. I mitzvah kan hlen hianin eng pawh ni sela, Kan he khawvel mite chuanin Lalpa Pathian rawngbawlna hi a hran pa hliah Pathian thu chu Pathian hlu Pathian thu hle hlu taka dah a i he khawvel tisa thil rawngbawlna chu a hrang hlakin i he khawvel mite chuanin an dah thin a. Mahse chu chu Zaim Sakhaw zirtirna leh kalphung a ni lo a ni tiin zirtirna kan dawng thin a. Eng nge awmzia niang? A chhan chu he khawvelah Lalpa Pathianin min pian tir a, tafkid duty neiin kan lo piang a, mitzvah hlen turin kan piang a. Chu kan mitzvah hlenna tur kawngah chuanin theihpatawp min kan chhuah a, a tha thei ang berin mitzvah pawh keimahni phak tawka tha thei ang berin kan hlen theuh thinin a rinawm a. Mahse chutah chuanin i kha kan mitzvah a tih kha kan tih Zawh rual ruala enge a lawmman zo nghal ang kha thil awm ve thei a nia. He khawvel mite chuanin he khawvel thil a hran hlakin an dah a, Pathian rawngbawlna chu a hran hlakin an dah a. Min thil sual vawikhat an tih tawh chuanin i Pathian rawngbâwl tlak lo angin an ngai a. Mahse, Judaism sakhua chuan khat chutiang ang chu a ni ve lo a ni. Mi chuanin, he khawvel mite chuanin a inkhawm, pa pakhat chu a inkhawm peih em em a, mahse zu a lo rui palh a, umm, vawikhat pawisa a lo ei ru palh emaw, thil eng emaw thil sual pakhat a lo tih avang khan a inkhawm ngun ngun nen, a intihsa khaw mi teh reng nen hetiang hian a ti a tih kha an sawi nghal mai nih chu. Chutiang ang bawkin i mi a inkhawm peih lo em em a, thil sual a tia ruk a ru a, i ruih thei thil a lamah a tlan a, khawtlang tana i hmuh tui tang theih loh khawpin i A nun khua hmang thin a. Vawi khat a rawn inkhawm ve a, Pathian rawngbawlna tirah a va kal ve a, a sual teh reng nen an lo ti leh a. Khatiang chi kha Zoem sakhaw chuan a theih lo ni chu. China kan sawi hmasak tawh ang khanin miin keimahni zawn theuh a, keimahni sual tawk theuh leh kan beih tawk theuh thlemna kan tawngin kan mitzvah hlen tur te pawh a awlsam dan leh a harsat dan Lalpa Pathianin keimahni zawh tawk theuhin a dah a. Chu misual chhuak tura Pathian rawngbâwl tura mahni ke theuh pen tur kan nih laiin midang chungah ngaihdan rorelna kan lo va vawthlu leh tawp tawp mai thin a. Chu chu a dik lo a ni. Chuanin han sawi zel ta ila, i Lalpa Pathian rawngbâwl tur chuan eng hunah pawh kan dam chhung chuanin i eng hunah pawh Lalpa Pathian rawngbâwl a thei a ni chu. Engvangin nge Zaim sakhaw vuantuten i A tan chuanin thih lawh lawh pawh hi a lawmawm zawk, a nuamsa zawk ang kan tih ve ngai lo. Engvangin nge na tuar eng an awm an awm ai chuan tiin tu emaw nunna kan lak mai ngai lo. Enge a chhan? Kan dam chungin Lalpa Pathian rawngbâwl tur kan ni a, nunna chu Lalpa Pathian chauhin a pek theih avangin kan dam chhung zawngin i mitzvah kan hlen tur a ni a. Damlo pakhat khum beta i tawngthu chhe lovah na bet ngawih ngawih a kha. A bulah va kalin Tehillim ka chhiar sak emaw, i Pathian thu ka va sawi sak emaw pawh ni sela. Kha thil avanga Pathian thu zirna mitzvah leh Pathian thu ngaihthlakna mitzvah keini ni khaw hre lo anga kan lo ngaih pawh khan a lo hlen ngar ngar a kha. A tan chuan i Pathian rawngbawlna kawng khat pawh lo ni ve thei a. Chuvang chuanin engtik hunah pawh eng dinhmunah pawh ding ila i Pirkei a vatin a a sawi. Chi leh chhang i chauh pawh nei ila, Lalpa Pathian rawngbâwl tûr kan nih zia te ngaihtuah chungin mitzvah kan hlenna kawngah theih patawp kan chhuah zel a ngai a. Chuanin ka sawi tum kha tlemin ka ṭhelh deuh a. Tum khat Bairabi-ah mithi vawi kan kal ṭumin kha mi chungchangah kha ka sawi a. I nu ho leh pa ho pawh khan khatiang ang zawng khan kan lo la thlir ngai reng reng lo an tia nichina ka sawi i mi fel em em sual kawng vawi khat zawh palh zauh i hmuh khaw loh viau leh i sual kawng zawh reng vawi khat Pathian thu zawm tha ti mai ila biakin va lawi ve ta sawisel leh si khatiang ang nun zia dik loh zia leh engtik hunah pawh Lalpa Pathian rawngbâwl tur kan nih zia leh i he khawvel I tisa thil engkima hi Pathian rawngbawlna atana tlak zia kha ka sawi a, mak an ti em em a, a lo nih dawn tak chu an ti a, chu chu han sawi chhunzawm leh ila nachin khan a pawina kha ka ṭhelh deuh a. I Judaism sakhaw vuantute chuan he khawvel thil tisa thila kan pianna chhan leh he khawvel thil mamawh hrang hrang Torah pawhin ziak anga i Kan pi leh pu te Mitzrayim atanga an chhuah a, Israel an thlen huna mitzvah tam tak a pek i a pek te, Ram Thianghlim in thlen hunah chuanin chutiang khatiang chuanin in awm anga tiang chu in tiang tih te, i bawi leh a pu chungchang te, i ran en ran chungchang te, lei leh dan chungchang te, chung ang zawng zawng chu engvangin nge a pek? A chhan chu he khawvel tisa thil hi Pathian rawngbâwl nân kan mamawh a. He khawvel tisa thil hi chawi sângin Lalpa Pathian rawngbâwlna atâna kan hman theihna tûrin Lalpa Pathian khawvêlah thil engkim, thil ṭha lo ni anga kan ngaih êm êm te pawh Lalpa Pathianin a lo siam ta a. Rûkru aṭangin han tehkhinna han pe ta ila, Engtiang eng nge Pathian rawng kan rawngbawlna chu kan lo neih kan neih zel ang? Thiam ang tawkin han sawi chhunzawm leh ta ila. Miin i coconut a lo ru dawn a mi huanah a luh rukna tur te khawilai pal saw nge ṭhiah awlsam deuh anga khawilai ṭang sawn nge i luh awlsam ang? Thil sual ti miah lo tur awm angin kal engtiang angin nge ka inthuam anga ruk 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 tum hmel pu miah lovin engtiang in nge ka inpuah chang tih atang phatin a ngaihtuah anga. Tichuanin a va lawh ruh a thawm dim dan tur zawng zawng te tiang chuan a lawh ruk zawh tawh pawh a a tih ral lehna lam tur zawng zawng nen khanin ruahmanna fel fai tak a nei a. Chuan an ti zal zal a, a thil tih mek lai pawh khanin mi hmuah hlau em em a. Min an hmuh chuan engtin nge nia? A mualpho dawn a, pal a ṭhi, pal chawi vel an ṭhiah a, an tih deuh za zal zal lai khanin fimkhurna hlohin mi hmuh kha hlau lovin han i han lang chhuak ta ang se, a thil tih tur kha a hlen chhuak hman dawn lo a ni. Chutiang ang bawkin i a thil tih zawh tawh hnu, a han lawh rawh zawh tawh hnu a, a haw leh lamah pawh khan ni sela. I han sawi chhuakin han tlang au ta lo lo mai sela, a thil tih kha a mual phoin a thil tih hlawkna tura kha a chang nghal mai dawn a. Chuan a tih zawh vek tawh hnuah, a hralh tawh hnuah amaw a hlawkna i thil eh a duh zawng eng eng amaw i a lei tawh hnuah pawh khanin kha a thil sual tih a thil ruka kha puang chhuak ta sela, mual Pakhatnaah chuan mualphona, pahnihnaah chuanin a kha a thil tihsual avang khan hremna a tawk dawn a, a hlawk lo mai ni lovin hremna a la tawng zawk dawn ni chu. Chutiang deuh chiah chuan Pathian rawngbawlna kawngah chuan ruk ru pawh hi i kha thil thil ruka kha Pathian rawngbawlna'n a va hman tlak e ka tihna ni lovin ruk rukna zia rang atangin Pathian rawngbâwl theihzia kan zir chhuak thei ang a, engtin nge niang ka sawi tawh atang khanin kan hrethiam nghal mai ang a, I Pathian rawngbawlna pawh thil thupek kan hlen dawnin kha thupek mitzvah kan hlen hma khanin i chapona te intih eng emawna te amaw fel fel hlel palh a i ka tih lohna tur atan khanin uluk takin i ka inbih chiang anga chuan ka mitzvah hlen lai pawn a ni maw ka mitzvah hlen zawh tawh pawhin i ka inbih chian a ngai a. Chutiang ang ni lova ka thil Ka mitzvah hlen a kha ka inti theih tak leh mualpho tak leh midang ka mitzvah hlen ang ti ve thei lo te, la ti remchang ve lo te emaw ti duh miah lo te pawh i va khin nan emaw eng emaw ti taka i thil va lantirna atana kan hman chuanin rukruang chiah chan kha kan lo chang ve palh thei a. Engtiangin maw Lalpa Pathianin inngaitawng turin min ti a? Lalpa Pathian mitzvah kan hlenna kawngah chapo taka ka tih avang khan kha ka mitzvah hlen i lawmana kha Lalpa Pathianin min pe duh ang em? Mitzvah ka lo hlen ve hrim hrim avang khan i mitzvah hlen lawmman hrim hrim a emaw chhe te tal chu min lo pe pawh a ni thei a. Mahse mitzvah hlen miah lo ai chuan a lo tha tho mai thei a. Mahse I Bediavat kan tih i run dal ah tih ve hrim hrim ang kha a lo ni thei dawn ta ni chu. Thalai tana thil pawimawh leh deuh pakhat a chu mitzvah hlen in i Shakharit min khar ve a bik takin Shakharit i mitzvah hlen te a ropuiin a thil tha em em a nia. Tin i chutih laiin nu leh pa ten I han kal ve rawh, han kal ve ngei ngei rawh an ti avanga kal te a awm thei a. Tin, e interview na atana i kan tlin theihna tur kawng atana inkhawm te pawh i Shakhari te pawh thil awm thei a ni a. Chutiang angah chuanin i engtiang angin nge i mi a bikin thalai zing thawh har tak tak te pawh rual te pawh kan lo ni thei a. Mi ina nu leh pa tena min tira biak in kan Beit Knesset kan thleng a, mitzvah kan va hlen ve chuan kha mitzvah hlen tura va kal ve man hrim hrim a kha i kan dawng anga an tia. Chuanin i mahni lawmman dawn tur ringawt ngaihtuah a kan va i kal chuanin mitzvah kan va hlen chuanin i kha a mitzvah hlen chiah chiah ringawt lawmman a kha kan dawng anga an ti. Mahse, hemi Pathian hmangaihna vang taka i mitzvah hlen tur a nihna ang hrim hrim a, tu emaw avang ni lo, nu leh pa te avang, tirhna avang pawh ni lo, mahni duhthu renga kan va kal a, kan va hlen a nih chuan a mitzvah hlen tura kal man emaw, mitzvah hlen lawm an emaw, khang lawm an awm thei zawng zawng kha Lalpa Pathianin i min pek tur chu a ni e, an ti a. I engpawh ni sela khat atanga lang chiang deuhah chu tih ve hrim hrim tih loh ai chuan a pawh kha i a la tha hram a ni. Sawi tawh angin tih ve hrim hrim kha a tha tih loh ai chuan tih a kha i khalai atanga lang chiang chu a ni a. Chuanin khami chinah khan ka thil sawi dik loh emaw han sawi lai tur te awm aw, ka thil zawhah khanin ka sawi chian loh ang chi te a awm chuanin tikun chawp leh chila siam Nghal tur chi te awm chuanin in lo sawi theih chuan a lawmawm ngawt ang.